ole tuna chuan nupa lampang chanchin kan lo soi ve la thung dawn ani ngun deuhin lo ngai thla thuh dawn nia nupa tawp khat te chu an ti dan ngaiin a lein hau renga kumsom lian ni thleng pawh chuanin an fate an ngei tu awang chuanin in then chu an duh chiah lo ani an fate an lo len hnu chuanin in then chu an tum tak tak ta a kumsom li an nih hnuah engwanga in then duh mai nge ni le tiin loyar chuan a ngeina chu hre lo khawp mai a tichuan paper ah chuan then a lehkha chuan sign ta a anupui chuan a pasal chu a hmangaih thu a hrila mahse phur dang phur ber a duh tawh lo thu a hrila ka tih pal ani tiin a hril a pasal chuanin ole ka hre thiam e tiin a changa lawyer chuanin an pahnih chuanin dinner chu a ei pui a tichuan lawyer hnenah chuan anupui chuanin thil chung chang te chu an hrilh vel a thleng pakhatah chuanin archapui hnai zet mai hi a rawn chawp a pasal chuanin drumstick chu a la ngal vut a anupui a pe a anupui chuanin hei la rawh ingin nalh zawng tak ni lawm ni tiin a hril a anupui chuanin hei kan buaina chu ani nangmah chaw in ngei tua keimi ngei tu ngai lo a drumstick ka hmuh zet hei hrilem ni tiin a hril a chumi zan chuanin an pahnih chuan an muhil thei reng reng lo mai a pasal chuanin pui a tih thu leh a hmangaih thu chu anupui hnenah chuan hrilh chu a chak hle mai a tichuanin anupui chu a phone tar vawt mai ani anupui chu a call char char a mahse phone ah chu a ring char char bawk si anupui chuan phone chu a la thei reng reng lo a anupui pawh chu a lo lungai ve hle mai a khang kum liam ta zawng zawng ah te khanin a pasal ina a ngei tuah lo zia te an ngei tuah neuh neuh a hmangaih chu a hmangaih la tuk a amah erawh chu doorbell a duh tawh lo thu hlir chu a ru chuanin a luah khat hnet zawk a phone chu a la a mahse a off leh nghal dei a a pasal chu tlemin lianatna a la nei a ni pawh a inher liam zel hnu chuan a pasal chu a thi tawh tih a han hriat chuan a ṭhawng hle mai a hate ka thi hma hret khanin anupui a call thu te chu paper ah ziakin a lo dah a chu chu anupui chuan a lo mu chhuak a kanupui dawm em em hei hi ila chhiar ngei pawh kala ring a thil hlir dan ka lo hre thiam lo ani he thil hi tan hian ka duh sak em em chi ani nuai khat tal ka pek theih chi chuanin min tlan pui theih ka ring a tichuan ka thutiam pawh kha kan in nei leh ngat ani chuan hlen nge ngei ka tum bawk ani kan in nei leh ani chuan i thil ngei tuah dan te pawh ka ṭawm pui fu tawng che tiin a hril a ka hmangaih la tuk che tiin tawp nan a sawi bawk ani